amateur khum side air ngot an lovin side b po en tel tha christiana lo lu ma hian sa khwa na dang hian miran lu chil ma sa se mizo te hi tun din mani kan thlengem christian na lo hi chu kan pom ka ring chelo mizo te hian achan chu ka hun lai khan mizo kan pile pute an boy na ber chu hripui khania hripui kherlo hrim dat nat na dam lo na khania dam lo na chu ram huai na thlen an ngai awang khanin in thoi te khan warta ram huai kha biak tlon an tumani mo chu wang chong christian nai na ron ken chu isu hian ram huai hingama an tia tin missionary te khanin khami bo zuinan khan he christianity na christian hovina kan ti thadau chu damdoi hi hospital te po tlang puin christian dinani ta atira masa pol po christian atang ron chokan ta iso krista ina direct amenon ti dam pi alama khanin damdoi mangte mithiam te mangin mo tin khatiang nam mol damdoi na miram pui tur chonin krista mangai na tang ngot lo chona thei boxi lova chu wang chonin christian na lo hi ro lut se chon kan chevela po vai kha chon omrenga ni man lai tang toin ma se kan va hindu chuang lo ta ke ma ni sa ko na kan nei ve tla ta buddhism te po Burma le China khang re takan oma kan zom chuang lo ni tin thi nu pia lam ram hi engting e kan thlirang sa kho dang lo pom don poni la pial ral ang tho ang chi nei hi kan du karing a chan chu mishing reng thi nuwa kalna tur kan ngai to thin ta chu wang chong christian na po kan pom mana chan pakhat chu vanram pathian a omring la ring lo tu chu kan om ngei tur ni a omring vekel rong bol sak ngai don ni adik a lelam hin om ve ngai ni mo pathian oman rin lo san chu an be se anga an nuna an dil na le an tong trai na te lo thleng lova an hota ni berin ka ria thil om mi lo chu tinge an huat thei an chungri la chon om nge ani an rin ka ring an pom lo zok ni mana ne tam zo ki chu pathian la ka vui wang ten mo atheist kan yan ti ta kha chu atheism ani chi lova anti theism ania pathian om thowani an thin lunga ka chon ma se pathian kha an du lo pathian ka sualan ti ni cha swalo lo tan dan lo soi vela ka shalo eden huana khan rule khan lo thlem lo se swal hi lu tangem swal chini omta evil chu swal top hi ta mishing tal lo pon evil zo am theini mo cho pani na chu sin ani ta sin chu mishing ati tu angai ta ti swal le ni swal kha om ta ni chmo su sin hi chu khovela ron lu dan chu evin kha thei a tang che khanin mishingin pathian dan kan bo che kha swal ron lu tan dan chu ni ta mishing a chuan evil shrim hi chu engti ka tang ron chong hi kala zir chi kala hre chiang che lova pathian siam ani lova engtina mo rod om chuak mo chapau na tangin setana khanin pathian din mun adu wang khanin vachu du na thinlung ne swal kha ron piang ta ni chu a thlem nge evi khan lo eve chak eve chak shrim chu ni ka ring lova e tur dang kha tama setana khanin i e chuan chuti khati chu ni nga pathian in phal loi lo ti fel khanin thiam tak khanin se kata tang khan ni don take ti na tang khanin aron e ta ne nge adu thlan nei adu thlan na nge nei ya evi chon thei chu la a pasal ne na pe nge abum nuwa abum nu chu ni da bar chu free will le omniscient god paradox free will le omniscient god hi paradox ani chi alawa omja chu hemi zo na nam a zo chu pathian hi engkim hria ni chuanin du kan thlang thei lo pathian hi engkim hria ni chuan engtin nge du kan thlan theng kan thlan tur zong kha a sa dona vanram kai tur te shemmun thla tur swal tur fel tur piangthar lo tur te poi a sa ve kang chu engkim hre chuan chung tiang chu ani theyami ti khani ta mo a paradox chu ma se adik lo ni a chan chu engkim a hria ti wang khanin kan thil thlan tur kha control ti nai chuang lo ni hei che sang deuh hi nia thiam tak kan ni chuanin master kan ni chuan che sa khanin kanin khel tana tang chi khanin hei hi ti che chuanin chuti chuang ka tiang kan lo sa vek thei ni a thiam chuan kan ka ti ka thiam lo an lo sa thei ni a move zong kha a possibility zong kha an sa vek thei ni ma se engtin takin nge ka tumpui khan che ta lak don ti kha ka se thei chuang lo han chu mishing ania free will a
ke po chesana na ka chuanin engkim hriat na omniscience ka chu kan nei ma se engtin nge chet don ka hre chuang mi ala a khai khom na chuan kan du hi kan thlang thei ma se pathian hian eng po thlangila kan chunga thleng tur future kha alo shelok thei ni so min khwa khet chong lo tin le lama chuanin a fa te kan ni wang hianin engemaw chana chuanin kan free will hi kan thlan tur hi hriat ve a hre ve ni fa lo nei taila fa nei to chuanin hre thia manga o ti khan om le don kan lo ti thei ni chu a chap le to don ti kan lo ti thei free will nei ve tho du chuna chap thei a chap lo thei ma se anu apa a hring tu ka chuanin a chap le don kan ti kha an lo shelok thei ni tin emo khan mo tin du thlan tur lo petaila chocolate le ni hoi chi te mo ka kha chan amangai tu a hring tu kha chon enge a thlan don kha no pang khan enge thlan don kha an hre thei ni ma se an hre thei ti wang khanin free will du thlan na anei lo ti na ni chung lo fi mo shlo kan mizo society atheist how hi an thi hunai tunge vui don mizo shim chu a khotlang an nam mangin christian kan ni top to ni atheist lo ma se christian nam chu kan ni tho kan culture shim hi christian na zulzia kalani to ta hei ron sai ta ngin thi huna in vui dan te po christian ti dan vekani to ta kan lumenanga thlan te kan layang mo atheist ani man ni lo mo mizo ni to chang kha why me chu christian ta din ani wangin kha kal lan tur chu ni chu wang chuan ya mizo atheist nge culturally chuan in christian an ni nge thawangai mizo an ni du chuan lumen na kal ta se pathian la liran lo sak puyanga thlaiwara khatia lo om ve ngot ai chuan zai ve mai christian culture han omangai ma mizo nia christian ni lo chu nupui ne wa boy thla tu om ve nupui ne don ta seng tin nge aneyang ko ta hian nei theya cheng engmaw zat join certificate hi zali emaw zanga velan mai theya korta danangin india danangin a in nei ve thein no pa in siam thei ma se mizo chon ko hran le khotlang ena a pompui lo chon no pa kan ngai lova chuwan chuanin biakin in hong in emaw in hong lo in emaw kha chu thu hran ania biakin ko hran ho hriatin kanin nei ngai ni mizo chu ama mi ang che khanin kan nam dan kha mizo christian dan nen khan a in zom vek to wang khan a beng war thlak he thui do ma se a sei ber chu ai ti science hi sa khwana ne na in halang hen kan thata ma se science thiam tam tak jing hen pathian ring tak tak anom thren ni science varshia ta wanga pathian om rin lo tur chu ni se heng scientist christian te muslim te anom mi alawang dik tak chuan muslim te poi man lai tang to science lo zirna sa athiam ma sa polam ne ma se pathian an ring tho chuang chan ami hringa zir kha ne o thil moi lom ta en tu zir khanin he chu tu ne ma asiam nge ni hi tin amang he chu lom ve top ni ti khan om pokang covel scientist atheist ro pui ber hian sana hi thiat dar vek se a battery zong te phoi se ti chon bek ada in thin khom that le tum se ama om dan ang thlapa a thin khom le thei chuan atheist kan eveng chalen sa te siam tu om lo chuan in covel hi alo om dan tur chu ti pal thil thuina ran om ngai chu siam tu a om nge ni ti ring ho hianin kan tran chan ber chu ti pal thil thuin khovel hi om thei lo ni engma hi ti pal thil thuin om thei lo hi pen te po hi aron om pal thei lo ni asiam tu amangai hei sanitizer asiam tu amangai hemi a me na thleng hen a sticker thleng hen a design tun om vek ngai ni ti pal thil thu ron rem khom ani lo nge thil dang ke ma nge poi ti pal ani lo ni khovel hrim hi a lian zong ngai to chuanin chance a thleng the ni lo a thleng the chu ni sen chuan he seng da han sana hi thiat vekila bek a thuni la thing char la kum sang tam tak mak to do tam tak thingila sana ron chang le the ngai ma se a thei lo ni ngai to mai ru infinity ti kha ngai lo infinity chu chon lam ania typewriter keyboard hi da taila zong hi da taila engtiga nge William Shakespeare le khabu em bible hi entinan engtiga nge ron chut chwa theng chu pop se mo omje nei lovin a chut cho hono mangan tia ma se ngai to ro a thei lo design tu a duang tu amangai absolute moral law chung chang ron sai tel theila chu sai re angai phian mai theya absolute moral law chu pathian om
soinan man ro chi khatani ta chia le tha kan ti hi eng te ron chuak nge ma tual tha hi a sual ani ti eng tin nge kan riat pathian tel lo chuan asan chu man lai tanga evolution kan ring don te chuan in ramsa hi anin ei top ta tara savom hian sakhi noemo valata se thil poi ni lo ni asan chu a dan ani dan ani ta a instinct mo ramsa ani na la khanin jela atan ti rengot the lo ni pathian siam dan ani ma se kha ta tang khanin mishing kan lo ni ta mishing ina kan ti ve ro chon adik le si lo ta khalai taka kha engwanga dik lo nge ni entiran nam molom ta se tu ma la po lo khoi lai clear ka ra mo no pang sa e thin ta se ken chuan sual ani ti kan reta te ro no pang sa e chu thil thalo ania ma se mani khan sual ani ti thelo in kha kha dan pa ngai lo ni ta se sual lo ang khanin akal chho zel don ni chu wang chuan tuin nge sual ani ti ron sayang o khami wang ta khan tual tha ti te ui re ti te khatiang thil sang sang tu na sual kan ti he engwangin nge sual kan ti chuanin khovelam tang hen soi fe na tur wanga kanin chir na turang chi su sual ni mai kan ti sual khoi in chir mi lo hin om ve ni chu wang chuanin khami chia le tha mo sual lo clear sang tu kha khovel om ma tang to in alo omangai ni mo mishing om ma tang to in aduang tu omangaya chu kan argument chu thies pathian ring chuanin aduang tu chu pathian ani ti khani ani lo chuanin ram sang sang in sual soidan chi sang sang an nenga he ta tual tha kha mun danga alo poi lo theya tu duan nge ti khanin mishing duan ni lovin pathian duan ani lockdown hi Mizoram lama khan eng tika ngan hlip ve don ka hrelo wa chlong chu ni som pali thleng adan anal to ka vanare o ka kutinin kanin chule ni som pali thleng khani dona central ina ponang khanin state then khat chuanin an ma ni thuin an pot seita la lockdown ri kha chu thil thaber chu ni UK khovela damdoi in enkol nalama athapol bera po tharukan tia ase kan ning to niang si anin omve ema eng po chu lo ni se an lo hlip ani pon a thei sham chuan an hlip tu ka mo an hon ni anga chuan in chuak loila a tuk le kan chokang a chan chu a hon ni kan mi zong khovel mi chitin chitang ran chuak dona chuak ngai lo thing tlang kha chu wang chuan in khamini kha chu in su mila a tuk le tang in emo a tuk le tang an ati pa tang ten kan chuak don ni chu a him ber ni mi kan tam chuan in Mizoram hanan mu le lo wangan om lo ve ti ron kha thei lo ni mi zong kan test ma chu tin symptoms om mi lo pon apai the ni thalai chon no mi hrisel chon mau englo